zanina pathian in hun thale hun lom tak mai Kohhran hote Beihrual Thupui zirho le theitura hun thamin pe ka wangin pathian ne na Lalawmpuia se kan tran do nanga Mizo tur ron la man rem chang lo te pon an ron join be zel tura ngai la tho me masa in pathian thu ngai tha ang o eprai khuami te ne na tir ko kola le thum mong som tang som hi le ba kan be sei thurin hi angin lo na turin ipom tatang u thotiam tu chu arin om sia in mangai na le thil khatia in chok tho turin in ngai tu tonang u then kat ti da nanga kanin khom te ban san lovin in fui ton zo kang u ni chu lo nai tel tela in hriatin in fui ton na sale zol sau ro u pathian ma ku ni tong trai ang u lalpa kan pathian min mangai to ko in min pek te I Kohhran ten kan tul le kan mamo chi sang tia lalpa I hruai na hnuai ini min pek te tlong taka kan han liam me kin zan ina Beihrual Thupui zirho le theitura online kal tlanga Kohhran hote in khom na hun thamin pe ka wangin kan lomei hne na lom thu kan hril e kan hun engkim hi ikuta kan hlane I tharau thiang limin nang man min hruai zelang Jesu Krista min kan dil che amen le kan secretary lamatangin thupuan tur aum tura nga yila secretary masainin som phatangu le zain Beihrual Inkhawm pathian koi nei kan nei le the Kohhran hoten alom om hle me ya zaina hian kan hriat angin min Hruaitu hi Upa C Lalmuanzuala ani a Tantu Lalrokhumi ani anga Thupui Kohhran zai ziaman Thupui paimo tak kan zir ho dor ni a Thupui Hawngtu tan pu zakop Lalawmpuia ai dor ni chiar tur hi FSC bung ni chang som pakua tanga som ni pani le Timothy thon khat bung thum chang som panga thu ni ang nilai za Beihrual Inkhawm kan nilai za ka hian kan nei le theitura kan ngaya chumi ta na kan program te ngai thla leila Hruaitu tan tulupa ai se ding thanga ani anga Tantu Dr. Ruth Lalmuanzuala Thupui fatha nei tura nu le pa mo phurna fatha nei tura nu le pa mo phurna ti ni a chiar tur hi sopa bung kha changa thufing bung som pathum chang som ni pali le som ni pani chang som ni paruk te FSC bung ruk chang li te ni anga Thupui min hon saturin piro charli ani ton ni hei Inkhawm hi dariat kan tia malo khop maya ahuna tran pum sham mila tran han la le de Kohhran hom pui te pon dariat thei chu ma vak lo ni chu wangin tran la le de pila Inkhawm po hi kan la thanem lo riu maya kan thian te le atiang kan thanam khoveng te kha hanin som le hlom tai la tha o me ti kha kan tuang tel du ni chu how te kha tuang the chu ni lom ome kan ngai thak ta kan khan zanin kan Beihrual Inkhawm Tantu tur ta na rot pi Lalrokhumi PRK lo som malang up Katong siya tiyan o sia the ole zani na Beihruala chan na hun satak mai Ocean Committee ten in han siang ka ni khwal anga ke ingai lain ya anga hun cha han nei the hi kalom ema kupur ro tu ka kupur ema Ocean Committee tele pathian he na amsai in lom thu kan sa he zani na kan zirlai tur Kohhran zai dia man ti ina sang sia tur atarlan ti kan sia ranga anna so ka tuan FSC khwa ni te he na tir ko pola le khathon bung ni sang som pakwa sia nge
pathian thu thiang hin ilo ngai tha ang chu ti chuan tuna mi khwal le mi ta mai in ro lova mi thiang hin te nen chuan tual khat le pathian chung te in ni ta zo ni ta i suang ei chu akila lungpoi mo ber ni in tir ko te le zol nei te lungkhum chunga sak in ni a ama chuan lungrem sang theu te ren taka tuk to in dalpa a chuan biak in thiang hima atang de china nangni po ama chuan tharawa pathian omna tura rem khon in ni tile mothea hena tirko pola le khathon pakhat na bungthum sang som panga na le ang nima sela kala omrei tak dain pathian chung te jingami engkia om tur nge anni isiat theinan kazia kani pathian chung te tu pathian nung ko san ho thutak ban le inma na chu anni lalpan kan bible sang cha te mal min som sakwa se pathian mai lo chong cha yang olel pa kan pathian min mangai tu nangin zanina hun cha le hun lom om min te a Thupui leng kara po i Kohhran te Beihrual hun hang thei tura hun cha online inkhawm na te min siam sak le awa min kan lom ema amasai ni hena lompu kan chile te heng online inkhawm siam tura imi te sahem ngai tak tak wai te nangin khongai takin mal som la i Kohhran te po khongai takin mal min som zelang te chuan le pa kan pathian i thu kan zir tur te zanina kan zir tur Kohhran te zia man ti hi apoi mo em ani Kohhran ni te hian kan lo se chiang lo thina ni ma se la zanina mithiam te zia kan han zir don ani a zanina i thu zir tura kal ngai thatu te zong zong te azir tu te zong zong ten hinnu le ti tak se ta kan zira lali suwa krista ti kan bul pui ber ani ti te kan zir so a helpa Kohhran zeizia kan thinlunga kan tu a heng hi kan ti tur ani ti te in pui te hiam sia theinan keimani chewa i tharau thiam henin minong puyang te ti chuan helpa kan pathian kan Thupui Hawngtu tur po i tharau thiang hin min ten til la i Lalmuanzuala turin i Lalrokhumi kan non lana he Kohhran hi Kolkata Mizo Presbyterian Kohhran hi atira changin nangin min kai shuai ni ti kan sia a voin ni thenga tluang taka alakal na zel na te hian i mai chama me mitlawa thit alani awangin i hena lompu kan non ti boka in inni ten he sileng kara hian nangma kan hnai deuh se a lali suwa hi kan bul puya ni ti sia a ama kan hnai deuh theina turin keimani mi mala te kan chung kwa a te Kohhran a te nang kan hnai deuh theina tur se in min kan pui elang te kan hun min shuai to a ato thenga he online inkhawm min ti boy thei thil ti sang laka khongai takin min zen himang te heng hi kan lal pai so krista ni kan ron di le alom omi Thupui Hawngtu tur kan som na ni pa formin Christian labu number zathum le somrup na hansale zokila ain thlathu nom viu na in la Hruaitu khan min han hruai le se zathum somrup na mo Krista Kohhran tan tan de Beihrual Inkhawm kan o apap na
Krista Santan Kanding Rilu Inkhawmi Kandungan Petun Cinatuan Krista Krista kau santan kandil nitin oksel sungi kadeng ngai lewana tileng kopi seri Tantu Krista kau santan Krista kau santan di riru Inkhawmi Kandungan Petun Cinatuan Krista kau santan kanzai Krista kau santan kanzai lintakin hosana min salen tirva kin nena min tiam pangi kandu kui perei Krista kau santan Krista kau santan rilu Inkhawmi kandungan Cinatuan Krista kau santan Lalawmpuia kan Thupui Hawngtu turpu zakop Lalawmpuia na hun hanghal se thange lo so mangu Oleh Pathian Kohhran hote Kohhran neitu lal iswa mingin sibai ka buk chawa hei zanina Thupui zir ho na hun thatak mai kan han nei le theidona lomom khop mai a kan ngai thak tak ang khan zanina kan Thupui tur hi September ni som paruk ni lai zan a Thupui Kohhran zeizia man ti ani a poimo khop mai a he Thupui hi Kohhran mi pui tling china ngai te chuan uluk taka zira hlok pui ngei tum tur tepo ni in ashiata chu wang chuan du thu sama phei chuan hei minister te tin a Kohhran Upa te kan neya anni te hian min hanzir tir selati rilru chuan adu khop maya amaro chu chanvo te kan han in sema ka kowa alo tla a in sit te po anadu ang ring viawa engpo ni se abu in kai hruaina asiama khatiang ang khan khari ngot po kha chiar zor zor ta ila zir tham fe ani a chuwangin abu atanga pengla lutuk lovin le kan hun nei te poin azir em lo wangin abu chunga kai hruaina mil tok le ngai poi mo zong enge mo te tem sei bel te chu om tu ra ngai la khatiang ang deuh khan kan Thupui zir ho tumila atha in karinga tin chu ti rualin
hei Beihrual Thupui kan zira keini Kohhrana kan hanti ve tran a voi in zan in hia voi thumna ani a kan Beihrual Thupui te hi zantina zir tura Thupui nei kan ni a chuwang chuan kan zir lo Thupui ho hi kan kalsan ate hi awi om khop meya kan Thupui Hawngtu ma saber kan ministerina asoi angkhan Beihrual Thupui te hi kar bi dewa om zenei takaduan ani a kar khatsungin Thupui hlom chikhat deute ti ni in ti khan tunkar kar thum na hi Kohhran a in so nge na lam ring tunun nget nei tura in fuina le Kohhran a in so nge na lam Kohhran zia zirna Kohhran mi pui tling ni tura in cherna Thupui te ani hloma ia poi mo khop meya chuwangin thumha hruai angreng devin kan zirlo Thupui ho hi oi te minin mi khat lek lek a han thual thuak ka duwa a Thupui tak tak kan du ma in chu Kohhran ho te po in min thre thiam ta ula hei soi ho na lama te tam tak chu soi ve lem lo tur te po kan nia chuwangin hun te hi hanren lo lui deuh khang lang ta ila min ruat du to lo le min ruat to lo me ula te ti ve lila kan thanem ngai na atangin mo chuwangin toite te in kan Thupui zirlo tun karami ho hian thwal lek kan tua kan Thupui pa ngai apo kan chamrei lu tuk chuang lo tura ngai la atha in karinga September ni som pali thotran zana khan kan zir tur in chopoka pathian thu clear dan dikti ani a chu pathian thu clear dan dikti Thupui chunga chon Kohhran thurin pakhatna thutlung lui le thutlung tharbu te hi pathian thu ani a heng cho hirin na le thil ti te na tiklo theilo ani ti Thupui be chan amang khan pathian thu clear dan dik min zir tira atlang pui thu in clear dan dik lo te enge ti te min han hrila gnostic zir tir tu marcianan a thir dan a then paya adu tok chin la a thutlung lui ho te paya khatianga bible an pom dan te tin then khata chuan mani din hun nem nge na le so nge na ngor ta na bible an lak dan te tin then khain in man ruwa ang dewata na pathian thu te an man mei dan te min zir tira mani ngai dan tran fung atana man na ti chak na tok vel atana bible chang man mei te na om theya chung te a that lo dan te min zir tirin atopa bible thu zau tak mai hi pom dan le ngai dan interpret dan le lin dan te hria thiam dan te in anglo theiani awangin chumi a hlom kan hria thiam thei tur le min kai hruai thei tur atana alaimu thur chuaka Kohhran na thurin kan nei atangkai zia le apoimo zia a min khallu ta ani chu Kohhran ten pathian thu clear dan dik kan hria thiam theina ta na poimo em ania chuan thurina min khallu ta a ti chuan September ni som panga thole ni zana Kohhran thurin ngai poimo ti Thupui alo lang le a chuta chuan khami chun zom nang deuh khan thurin poimo na te thurin in nga na te bible thurin in nga na engeni bulpui berani dan te tin tu thurina chon Kohhran ho kan poimo dan te kan engeni apat poimo berte zinga mi kan ni dan te in nga na pathum zinga tin ring tu te tharau lam mun ho na ti te a oma tin Kohhran thurin chu tharau lam chotakani ti pathian thu poimo na kal zel kha ti Kohhran thurin poimo na kan zira heta hian thil poimo deuh mei kan tarlan du min zirtir adu chu warbik le lamchia bik nei tu nun chu asong noya azik tlok theilo tiania chu pathian thu a min zirtir atumani a warbik du zong bik liana ya then lamchia bik nei nun ring tu nun hi asong noi apui tling theilo azik tlok theilo ati ani tin nilai zan ina tu na kan zir mek tur Kohhran zeizia man ti kha kan zir don ta a ti khan chu nakina ashan pa in kan soyanga kan la thual don ati chuan ninga ni zana ni som pasari zana hian thupui poimo em mei kan zir le dona heng te phei hi chu mani in chung kwa ate po chiarin zir ta ila a lokhlak viawin karinga kalpung het ngai nat ti chungchang ani a heta hian kalpung het ngai nat apoimo dan te
von apoi mo dan che chu rualin kan kaldan ba khian kan kaldon lo ti ngor lam ni lo ma son na tur ta na in herrem chumi ni chung si a Kohhran na kalphung ne nget kan nei te thiam taka rinom taka vuan chung si a kaldan kha minzir tira kan in khom na mun thu te tin ho tu nget nei chung chang te kan in khom pui te sakrament kan nei thil pek rong bol na le Kohhran ro rel na te apoi mo dan te kan zir do na nak tu zana hian chuta chuan kalpung hedle mumal nei lo chuan Kohhran kaldan a fel theilowa mason tak ahar sa thin Kohhran alo nge thanzel nan kalpung het neya zom hi thil poimo ani ti in atlipna nin siam sak nge a tin zir top ni zana hian September ni som pariata tharau nubut mai he harna te kan han changa tharau thiang hlim na tho te kan han mu a chung kara chuan ze sang enge mo lo lang khatiang kara tharau nu but mai laka Kohhran ho te min veng him turin thupui poimo em ril rufim put poimo na ti alo lang le a zirtop ni zana chumi a chuan ril rufim kan put theina na thil tul chung ko tha nei khotlang tha nei Kohhran nun tha nei ti te kan clear do na tin panhina ril rufum pit put ril rufim put poimo na chau ko kong sangin asoya lotlin na tante kong tikamin Hruaitu atante tin hriat tur digmin hriat tir tu atante poimo ti te kan zira chu Kohhran ho ina kan ngai poimo em tur ania tharau thiang hlim hruaya om te chu an ril ru a fim thina nubut mai nun hi tharau thiang hlim hruai ani lo fo thina chu chuan Kohhran po ati boi thin ti te kha kan zir chu atana poimo hle khang te kha ril ruwa setilela ti chuan in rin ni a khan rong bol tu te in buat sai na tha ti ani a apoimo hle a heng te hi thusil tu chan vo te nem nge lo rong bol tu te chan vo te thusil na rong bol na Sunday school zir tir tu chan tu ni lai Thupui Hawngtu ti te in buat sai poimo na chi sang te that taka kan ti tur kan nge ni kan in chei na chung chang te in khom tran hun chung chang te po henga hian asoini ahun taka tran tum ti te in buat sai na tha pathian in mala som thin ti te kha kan hriat thiam pha theina turin khang Thupui te khatun kar chung hian kan zir do na chu Kohhran mi nget ni na turata na Kohhran mi pui tling ni na turata na Thupui em te ani a kan zir lo tur then khate chona chherpo kan chher lo tur te ni mai thei awangin zanina hian thum hruai ang reng dewin kan thual du ve shima khang kha mani om munate lo zir theu ta ila alom om nga tang ti te kha kan soibel ni ta sela ti chuan zanina kan Thupui Kohhran zeizia man ti kha nichin khan kan Tantu khan chang in nga na aron chiar to a kan chiar non to lo mai anga Kohhran zeizia man han ti khan Kohhran in rel bol dan Kohhran kalphung kalmang ti dan te hriat thiam chumi omzia hriat Kohhran du dana kal thiam ti kha kalphung mila kal thiam ti kha ani deuh ber me ke ni Kolkata a Kohhran ho te tan pe hian chuan he kan zirlai tur hi apoi mo le zole me ma achan chu Kohhran dang te ne na in pol ti dan sang te ne na in chi apia kan ni awangin kan Kohhran kalphung hriang mangla tu te mo kal dan le hi thazok riau ngai mot te kha ve theya mani Kohhran kalphung kan hrian lo wanga kan ti dan hi thalo deuh riawa hriat na te po thil om the ania tin Kohhran kalphung kan hriat chian lo na chuan in soisel mai te a ol sama phun noi mai te a ol sama chutiang laka kan filim theina tan chuan Kohhran kalphung hriata uluk taka zir na chang te po hriat ve a ti chuan Kohhran mi pui tling ni kha zanina hian kan zir lai min zir chuatir atum Kohhran zeizia tlang pui tal min hriat tir atum kha ni in alangani ti chuan thren khatna hian hlom lian thren khatna Kohhran in rel bol dan le Kohhran kalmang sang te ti in bulmin Lalmuanzuala khovel sang khovela Kohhran tam tak a oma chung kalphung sang hriat te po chu apoi mo keima ni kalphung hrethiam turin
ti in rel bol dan kal hmang sang te min ko huwa chunga chuan pathum hlom lian pui pui pathum min hrila pakhat na chuan bishop nei Kohhran episcopal ho episcopalian ho chungchang asoya bishop nei Kohhran ho chu bishop lal na hnuaya bishop ho tu berlu berni na hnuaya thu takin bishop a oma chu wangin bishop thu lo chuan in khom pui ro re na le thil dang ko akal lo bishop khalal em ani ti kha ani a hria thiam de thei dan tur ol samzong in chung episcopal ho Kohhran ho kan han hria thiam thei dan tur chuan te chu Roman Catholic te Orthodox te mar thoma kan ti Kohhran te Church of South India le Church of North India te hi heng la ya te po kan shela ra tin Lutheran te Methodist te anni a khang ho kha Kohhran kan mu nai thei ami te bishop nei Kohhran ho kha anni a tin apani na chuan tual khat pungkhom ho ro rel Kohhran congregational church kan ti ho akha a le a chung ho te chu Kohhran mal to pama ni ading intel khoma heta alu a Hruaitu three khom tu nei lem lo ma ni chu Kohhran mal ding ho an mania ro in rel thu nei tu po Kohhran mi puite le Kohhran chunga mi pakhata mi te ni mai ang chi kha an nia tu chung Kohhran chunga tual chung Kohhran chunga thu nei tu sang an omsan lowa khang kha tual khat pungkhom ho congregational kan ti ho Kohhran ho kha an nia chuta example pe ka chon congregational Kohhran ho te le baptist Kohhran te atia helai te hi hria thiam lo ompal thei ani awangin tlem han soi zawila congregational church kan ti ho chu kan hria thiam dan tur chuan tuna kan soi ang khan Kohhran malading ho mani a amalak pastor te po nei han ti mai ang chi te kan hria thiam thei mai in karinga baptist ti aron soi te le hi Mizoram kan baptist te kan thlir chuan kan ril ru boy mai theya Mizoram kan baptist anga hi chu congregationalism kalpui tu te ni chi alowa kan tro bulain anawangin kan Mizoram baptist te hi chu Presbyterian Kohhran te ne hian kan kalphunga inzul em a kan ti dan kan tong an huat thu su kan ti dan an enton na satawangin congregational hanti tur kha anni thei chi alowa amaro chu mun danga hian baptist ho Kohhran ho khovel mun sang ami te tin kan sevel nai vai chon king Nagaland ami te po congregational kalphung angin an kala heta a ho tu three khom tu hi an nei chaw ma an ma ni mal thu na ma chu wang chuan enge molai phei chuan Nagaland Baptist ho te po hian Mizoram Presbyterian kalphung centralized church a hi a thae ma a hlotling ema izir ve te nguti hun te po an lo nei hial thina ni ome khang khan mun sang a khovel mun sang a Baptist te hi congregational kalphungin an kala chulai te kan hria thiam lo pal takin khang kha kan soi zaw hlek ni ta sela cha pathu khongpui ro rel Kohhran Presbyterianism ti kha omachu chu keimani Kohhran ho kha kan nita a heta hian ai o than chua upa le pastor ten Kohhran ro rel na church code kan ti akha in dot chhong ro rel na an kalpuya in khai chhon diatin chu achip cherin kan la thlur do na church code ro rel na hnuaya ai o than chua upa le pastor ten Kohhran ro an rela in khongpui le committee thu angin kan in kai hruaya Kohhran malin nasatakin thu anei lo in khongpui angin kan kala pastor mo a ho tu a minga Hruaitu ten mimal angin thu an nei lo Kohhran committee te in khongpui thurel te khatiang anga kalkha anni a Presbyterianism a chuan chung te chu atlang pui thu a hlom lian tak taka anta te khane heng lo te po hi non denominational church kan than ti ang chi te alla om le ta khang ho khazir tham fe ni a kha kan zir lai bu hian a soi lang lem lowa vocal thui ta lo tai la ti chuan hlom ni na a hlom lian dang hlom ni na India ram Presbyterian Kohhran chungchang aron soi fia kan hriat sa tlang pui ani in karinga han soi zor ta ila India ram Presbyterian Kohhran hi Presbyterian Church of India ti
ha ming official ming chu ani a PCI kan ti mai akha ani a chu Wales Kohhran missionary te rongbol na atanga in tran ani ti kan ria a chu wangin kha Wales Kohhran missionary te rongbol na in tran tho chu Baptist Kohhran te nen khan Mizoram chunga chuan kan inzul hle ani tin Wales hi kan riat angin Methodist kalphung Wales Kohhran kha Methodist kalphunga kal ani awang khan chu kalphung chu keini Presbyterian in kai shwaina po hian alian khop maya ati ratangin chanchin thrasil konga thahnem ngai na konga te mi pui van tlang rongbol sakna siam sak a hun in pek chungchanga te second big nei kan ni a chu Presbyterian keini Presbyterian Church of India kalphung an ani ti kha chin sia ta ila tin mani in todel na lamte mani ro in rel na tin mani ke adinga chanchin tha sil na po khatianga in todel na lai kha kan second Presbyterian kalphung poimo tak Wales Kohhran a shin Presbyterian Church of India zia kha ani ti te po kha kan zir lai na min zir tir an soilan ani a chuta chuan nichina kan tar lan tak ang khan ho tu mal thu nei bi om lovin Kohhran ro renal church court nuaya kan in kai shuaya ti chuan chu church court a chu chhong panga a oma kan ria theu angin church court chhong ro rel na te chu twal chung Kohhran abul thuta omin adota bial inkhawm pui bial level om lea chu Mizo Presbytery level aom lea adot lea sinot inkhawm pui chuan a chung bera min khai khom tu lu chu General Assembly ti kha ani a keini Presbyterian Church of India chuan kan General Assembly kan headquarters hi Silonga kan nei nge ani khang in khai chon diat panga church court chhong panga te ro rel na khan keini Kohhran hi kan kala Presbyterian Kohhran kha chuta chuan pastor le upa le Kohhran ai o palai ten inkhawm puya ro an rel thina an tel thina tin tual chunga hian chuan Kohhran committee nem nge pastor le Kohhran upa te baka chul anti ang azira ruat keinia chuan tual upa kan ti a kumthum chunga ta na ruat ten Kohhran committee siamin chu Kohhran committee chuan khatin emo atuldan azirin ro rel na ankal pui thina Kohhran committee ti akha abak bial Presbytery le sinot te chuan kumtin in khawm pui ro rel in khawm kha nei thin ani a annually in tin General Assembly bi ka hian kum khaddana in khawm pui nei thin ani phangte kha kan in khawm pui le ro rel hun kal phung ani a chuta chuan thu nei na le mo phurna po fel takin chin fel ani a mo phurna in pek dan po fel fai taka kalpui ani a in rel bol na keng tu ho tu met minister pastor te pro pastor le upa te an oma chung chu dan puina asoi ani a akentel ani a chuta chuan nizar kan soitak ang khan atul dan na zerin tol upa te tol chunga antela he Kohhran in rel bol na hian thuni tu big sang big tuma an omloni pastor le Kohhran upa te jinga po thunei tu big sang big an omlowa rual khatin committee mangin ro an rela chu tiang ang chuan amo phur tu big rotation a in ruatin hun bi neya in ruatin tual chung le biala atang chuan chang chuan hantila chairman tual chung le biala chairman di mingpu in an in ruata Presbytery Synod le General Assembly at chuan moderator ti in ming an in fa khang kai hruainan hnuaia khan chu po kum khat chung te kum thum chung engemaw atpa mazir khan an chanvo nei tu te an omta a chuan committee thu chuak ngai changin Kohhran ho te po tiang khan kan kal ani ro rel na hnuaia
ti chuan Mizoram Presbyterian Kohhran B hi han thu le ta ila Mizoram Presbyterian Kohhran B hi rongbol na hlom lian pui pastoral finance le mission te sinota chhun khom fek ania hei hi kan thil hriat sa ania pastor le an rongbol na kai hruai le enkol na sinot thu in engkim akala helaya hian han belkan du mai chu Presbyterian Kohhran theu keini Presbyterian Kohhran kalphung le kan sinot pui then khat nuaya kalphung hi in anglo hlek te a anti a hriate soi mangin keini a hian chon sinota het takin kan in centralize a sinotin ne takin min thuaya kan sinot unau dangte a hian chon presbytery level a hian an thu ma sinot hi chu dan anga lo pompui tu le lo enge mokal phung lo duan saksat le tu ang dewate an ani se ke ni Mizoram sinot hi chu sinot level a hian that takin hlom fel takin kan in centralize a khang danglam na te po kha an fiat ve mei a tha a tin Presbyterian ti shim hian ram dang sab ram kan ti te Presbyterian te phei chu lichina congregational kan han ti ang lek a kal te po kha an kan pastor pakhat senior ministry dan phei chuan pastor te po an mani ko shanina an approve kherlo chuan sinodin an da ngai lo ti hial te po an omani ome ma se ke ni Mizoram Presbyterian Kohhran te chu khatiang kha kan ni lowa kan tholom tho dan a te po soma pakhat thilpe kan pe a pathian ram thar le tual chung fel tak ki thuma in then kha a oma chu sinota tual chung kal tlangin aluta kan tual chung tholom ti lo pathian ram le ram thar kha chu sinota alu thin ani kha kan hriat angin ti chuan chung te chu atrulang angin sinotin amanga sinota alu vekawang khan sinot chu a hausa ti tongkam te po kan nei tin nge a chuti ruatin he te hi a that em na chu Kohhran re theile lian kara po then khat Kohhran lian pui mania in to del manom lain Kohhran then khat chu mania in to del lo re theive te akha kan sum lut vek khan rol khai takin min thu ta sinot hian a harsa deute chomdol na te hi pastor quarter sak chungchang te engemo biak in han saka in tran puina chungchang ate po ti khan sinotin fel fai takin min khai khoma em ni tin helaya hian kan zirlai bu khan ram thar rong bol na chungchang asoya chuta chuan tual chung bia le presbytery te chuan trainin mission rong bol na an kalpui tu rangai ani lowa sinotin aking ve kan ti la ya kha kan lo chia ranga kan rilrual zone te omai theya hei hi nakina soiho na po abikin hei ke ni phei chu field secretary muna om kan ni a field mission field muna om kan ni a kan rongbol dan zia hi kan minister ten han soizau se angai nom khopin karinga bial le presbytery te tual chung te rongbol na asana mission rongbol na kalpui tur ngai anni lo hanti la ya hi Kohhran tun din mona hen Kohhran tam tak hian mani Kohhran Hawngtu nga abi ka missionary chom amo mission rongbol na engemotia thanhem ngai na thila han kalpui soitur hi an omzau zawa kha sinot dudan ani lo rengem sinot dudan hi akal viawem tin a enge thazok a enge thalo zok ti lai bor vel kha soizau thei tak tur ni in langa hei para charge rongbol na te po sinotina avashiat pui lem lo then khata na thanem ngai pui om em ni thei kha oma chulaya chuan akhoi laya khan nge in khairual tur ti lai hi Kohhran hoten kan zir tur poi tak ani a rongbol na vela me na an satangin ente hi ngai thai a thako in kar som tu in ang noya bol tu fila an khan harsan na lian tak om mai thei chom thataka enge ni niang har taka chom thei Kohhran mo pole mo an om laya an thopui te tho limit de wa om an lo om thei khalai in kai hruaina laya kha soiho na ate po ngai tha ila a tha in karinga chung te chu kan ron
soi hong det tel dua chuan Kohhran committee chu tual chunga rong bol na peng sang thil pek tho lom te Kohhran meichia KTP Kohhran pawalai committee sang pathian bek inkhawm rong bol na peng dang te vil zui tu ani ti in kan kai hruaina bu hian asoya amaro chu Kohhran committee hnuaia khang ho kha omna nichina kan soi angkhan sinot kan in centralize na kan in chhun khom na hnuaia khang rong bol na peng sang dang ho kha fel fai taka in kai hruaina nei in omani Kohhran meiche in kai hruaina te KTP in kai hruaina te tuna chon pawalai pol in kai hruaina te tin finance enkol dan financial management chungchang te Sunday school chungchang te nu panun chungchang te thurin dan pui khatiang in kai hruaina zong kha en theina om ngeng ya heng te hi Kohhran mi zi tluak pa ngai te chuan hriata chiara belve te po athakop mai ti te kha hansoi telta ila atha in karinga ti chuan khang ho kha kan thupui tlang pui te chu nia atlip na hian point sang hanti rik du kan neya chung te chu pakhatna chuan rongbol tu le member tinin Kohhran zeizia kan hriat apoi mo ema kan zirna atang khan Kohhran zeizia hretur chuan Kohhrana kan tel tam angaya inkhawm na te Kohhran program te kan ngai poimo chul chu atlip na atan number 1 atan kan soidua Kohhran zeizia hreturin Kohhrana kan tel tam chul inkhawm na te kan ngai poimo chul Kohhran program kan enroll tam ve angai chuan adang le chuan mani thu neina zon na tanga kan zia te Kohhrana chom lut lo tura in ve na poimo hei keini ang rampo na Kohhran hoa hian in zirtir ngai khop van nei thlak takin keini Kolkata Presbyterian Kohhrana hian chuan hetiang chi hi kan om loin ka hria a mun then khata chuan officer lian Kohhrana tho atul huna po thanem ngai taka tho pup the masero rela tul huna thu nei tum de utlat Tantu thilakalloa video tun mei chi te om thei ani a sarkar na kan thu nei na le rural tu decision siam tu kan ni na te kha Kohhran Hawngchunga hian ken lu reng lo tur ni ti te hi inzir tir ngai takani a chu mun then khata keipo hian ka mu ve to thin officer ni awanga sacrament po sem ve me tura in ngai na te mo Kohhran zeizia hriat lo wanga tin chan vo nei tu te po ruat tu ni vek tura in ngai na te Kohhran tholom vong engeni Kohhran treasurer ni tumthlat boruak te khatia ang mei te kha thil om the ni chu wangin khang laka khan kan mi zia amo kan na tho na mun na mo khoya mo athu nei tu din muna kan din na kha Kohhran Hawngchunga hian seng lu arem lo ni ti kha hriat tur ani chuan adang le chuan rongbol ho na ti che thei zonga kan ngai da na ni lo awanga soisel chiam le indem vakte in rel chiam te ti mia lo tur ani chu Kohhran zeizia shelo zia ani a thanem ngai luat awanga ka ngai dan ni lo thil a oma lo soisel chiam mai le in rel indem chiam mai hi avoid tur ani ti lo tur ani ti kha kan zeptel du'a tin rorel tu te hnena zalen takin du dan te kan thlen vek thei ti hriat tur ani mo Kohhran mi pui te hian say kan neya voice kan neya rorel tu kan pastor te kan Kohhran upa te hnena hian tlang takin ril ru thiang hlim takin ril ru fim takin kan ngai dan kan du dan te kan thlen bor thei ani ti kha in hriat tur ani lo phun liam mei ringot lovin amma ero chu ti rual chuan kan du dan diakin Kohhran ni akal don lo ti ero chu hriat thiam bok tur kan du dan tha kan ti zong te kan thlen nga ma se kan du dan diakin Kohhran akal lovang ti lai kha admit thiam tur ani a ti tau mei chin lo tur ani a ti Kohhran lakati tau ching le vui ching chuan ma ni bak an in hrem lo Kohhran ti tau bur ching le vui ching ti that du lo ching te hi chu
an mani atopa atur tu an nizel ti te hriat apoimo khop mai point dang le a chuan Hruaitu ho te big tan han ti khang lang ila ke ni a chuan in sil ngai po kan om ka ring lo ma se Hruaitu ho tu te zinga po mani ngai dan thabera ngai tlat du dan ang thapa committee amo Kohhran amo kal pui tum tlat zia kha om thei ani a chung ang chu ni lo tur ani a committee du dan anga kal lo vui mai ching te tin trul lo thleng thlenga committee thu le la pu chhuah tir ching mo committee mong pop siam ching Kohhran Hruaitu te zinga kan om palang ti lo oma chung te chu Kohhran zeizia hriat lo na atangin alo piang thei khang kha inven plat turani ti kha abikin rong bol tu te phei chu chuan atop beratan chuan thu oi apoimo em a thu oi na hi Kohhran mi te zia poimo ma saber tur ani ringot mai ni ho tu te na anti ang chu lom takin pom mai tur hey reverend vanlal bela chanchina autobiography kha kachiara ngai nom khati em mei thil pakhat atam tak jinga thil pakhat oma Hindi Bible school azug zira alo chu atlima tharau polna sa tak changa thu soi tur te po an soma ama po Kohhran dang te po din hial thei tur khopa khula matanga sum le pai le thil dang po ina opportunity asiam sakla in helaya alo ho na Kohhran te asinot puipa te ngei po in an lo musit viau maya an lo enge ni dong song thalo viau maya ril runang ngoi om chang ne chung kara te po chon Kohhran dang din mei turem mon li ti ril ru te po apu thi ni ina langa chu tiang dot dot chon a ziak lo na ma se chung kara chuan Kohhran angeng tlata mual pho le zak chung chungin Kohhran a bel tlata atilui ngar ngar ati chuan reverend banal bel hi kan pastor kan minister te zinga poko pathian ina choi moi ber te zinga mi ani a rong bol na tho lok ber te zinga mi po ani chuta zia atang chuan Kohhran mi te hian thu oi hi kan man ruwa kan character poimo ber turani ti hi achiang khome thu oi a poimo Kohhran hi Krista taksa ani a Kohhran hi kan him na kulpui ani a Kohhran awangin kan moi ve ringotani ti te hriat apoimo me machu wain Kohhran za thiam le ngai poimo thiam a piangin tharau mal somna andong thin ti hriat tur ani chu wangin eng po ni se kan hriat thui lo mai thei kan zir tam lo mai thei kan fing tok lo mai thei ani lo pon khovel thila kan lo fing via po ani mai thei apoimo bera chu Kohhrana thuoi takin Kohhran ro rel nan huaya lungmuang takin do thei takin om hi pathian thu ani ti kha zanina hian kan zir chhu ani sela athra ange khang te kha kan zir lai thu pui tlang pui kan han zir thei chu ani a soi ho tur hi kan chiar chuak hrim hrimanga kan Hruaitu in min Hruai don nia pakhatna kan Kohhran kalphung hi thatokin kan ria em pahni na Kohhran in pum khat taka kan kal zel theinan Kohhran zeizia man apoimo na han soi te u ti te ani athu kan zirte pathian in lalpan kan zatan malmin som sawro se Lalawmpuia Thupui Hawngtu pu Jacob Lalawmpuia en buat sei na ngai thla kan nuam le mai tunaron chiar chua ta kan khan soi ho tur pahni kan ne zanina hian pakhatna chuan kan Kohhran kalphung hi thatokin kan ria em pahni na chuan Kohhran in pum khat taka Kohhran in pum khat taka kan kalzel theinan Kohhran zeizia man apoimo na han soi te u ti ania dar ko ania athente chu choi lo te po kan lani theya amaro chu kanin khom Beihrual tar khata voi khat kan nei ve theya tuwang chuanin hun te po la ren lem lo vila in thlung lem lo vila train ka hria apakhat na chaw mo pahni na chaw mo pahnia han soidu kan omani pon tu mai thlung lo ta ila train ka hria ei zanina ngai khak ta kan khan Kohhran zeizia man ti kan zirlai bu hi aziak tu hrim hrim hi reverend banlal chunga ani hi kum thum vel bor chu kan lo in zui ve man to a aziak om tak kan sinot pastor te zinga po
moderator lai te po theng pha pastor senior pension to le khabuzia khei zanina kan hanzir hawa thupui Hawngtu in bo seina thabawang ni thak nom le te chuan soita kan khan soi ho tur kan Kohhran kalpung hi athato kin kan 3M ti te zanina soi ho tur ra chop te hi tuma in thasung lovila soi ho vek turin in bo cheyangu midang hak lem lovila tunge ni bul han chanang Gidia lo somang no có trong cái sự thèm lệ có cần Thupui Hawngtu khan soi chia đến soi này nông hiếu mày cái này giá như là cần Thupui sim lệ anh tu giá nó cần diệt tu kalpung hết ngay là tiếng gì thế hi nu lệ bắt tan thì là poi mò rùa linh chalai big tan thì poi là poi mò zual ni te poi na she ta chu gari rùa lo mà tin hay soi hậu tu rất chọc chua rồi này hemi này in zu thấu si hemi su là hiền ri rùa ông han soi về trái cái gì ni hay India ram Presbyterian Kohhran nga bikin Mizo ram Presbyterian Kohhran chu kalpung chu ai democracy ne in zu ni te poi an soi china tin in KMPK te po ron relin ron palai te ten ami pui ai hoin ron rel si tin nia tin hemi pi alama chan vo in sem zai ti te tin mo phurna nge ta va chel big ni lo te rong bon na chan vo in chok zel ang chi te cái tiền cái vốn tính nó cần cầu sân những cái là cần thấy nó sân hoặc ni để point sẽ tin mình để point hẳn soi tay lại cần cầu sân com đó union chapel an pastor hay pun nanda để son mặc ít chuyện không mấy Mizo ram sinodian bengkon be chuyện năng ringan ni pon kan moderator kalpu moderator chan bo an chel dan kalpung te kum lek anin thak zel me te makan ti ni an ma ni nan du mi ti te hian den min zo chi ne tin nge ti an ni then te ti kop chon CNI am chi te po big shop chin cha te po kha kan chiang an bo ani ni na anin lan du lo ang chi te po ka kati te po kan boy ra prop chin ya chu Mizo ram sinot min bengkon na le min mu san na te po kila ka soi sol ka ring lo tin hemi chan vo lalber nget to ang lo na te po he kan siang ko san sian pharna ite radical reformation to ma Europe rama Protestant John Calvin ate Martin Luther ate hoina an lo bung chopui na chan pakhat te po khan ya ti hun la ya an nia tin hemi chungchang chanbo in sem zai ti te tu chanbo rong bon na chanbo sang ang chi ko san kalpung la thattok na ala thattok em no pakna in pum khat na te po he an soya apa pegan kau san le no pen sang de na kan in sung khom te yan abikin thatir pha ni do point na she ta ni abikin kal kat te po han soi me me tai la e kum sang ni som panga kau san te ron ding tana kau san ti khamiri ro khala chan hal sai me la ni thalai ri ro te po Mizo ram Presbyterian kau san te nen zeizia khatte tin kalphung ang khata kan nom te Mizo ram sinon loya kan member kan han ni ve ang chi akatinga kau san mi han ni na te kha chu mai ba ta
central KGP ate KGP tilai branch ke central KGP hua kan nom te kha kan soi tu masa te tan po member in som konga te po khan achan pui mema sot memani Mizoram lama tang hai tiang lai vai ram om kan ni Mizoram chuan akan sia khatiang ri ro te po kha tin pai kan an chuk sia khatiang zom pui nei tha in chun fin na tha nei nia min an siat ka chul rin ta ka om na cha ka khan ngai mea chu han tar lan ve sim ko cha chu chuan kan Kohhran thalai te ri ro po hin Kohhran hi ngai su nei ala chato ke me mani chen bi chen ka tai zon ti ngai dan te po bin nei pha ti ning ka sia in ai pakata tanga chuak ti Mizoram singa tanga peng chuak peng te chuak ti te po khan hei kari lo o machu hei sinod revival te po sinod revival team te sinod revival committee noi tanga anan nom anin chun fin te tin mun sang sang rong bola angkal te ahim ni te point asiata tin ka ram thar committee te po sinod sinod mission bon noya kan in chun khom vek te hi missionary chom konga te po katiang khan kan Thupui Hawngtu na soyang khan khan in enge hemi in pum khat ne hian ri ruwa mason du na te po hian nei ni ka sia tin he be bom po hian nei na tu zana kan ze tu kal phum he tiang chi te po zir cha kum viewing ka sia han to bera han soi ka du choi Kohhran hian kal phum mason na tur tia po hian poi mo du ni ka sia chu Kohhran hei tun Mizoram abi kinania Kohhran han be chak sim te Kohhran han soi sel chak sim te poi omania chung mi te ina an soi hei tun lai trong tu le nga po ban chianga Kohhran chu tho lom tho tom te tle ma hau sa deu te an lal no mun tiang zonga soi te poi phat ro lan di lawa tiang thom ri wa te poi kan sia heng zong hi adik lovang han ti ngot te ani lo angem mo ti na ri ru te poi om chho tan to ni chu wang suan kan ni tin khosak punga re thei le ho sa in kar zau ze te hi Kohhran hian Kohhran huam chunga hi chuan avena avil uluk te po hi ala thadeu zel don ni te poi na hriata tin hei Mizoram te po ni Kohhran Inkhawm hei Kohhran Upa C nga te in Kohhran tu zi nga te political party lo in mangru deu te no pulpit atanga politics lamzong han soi chia nei te hinom thina in san bo ruak ve ta te on lam nei lu tuk tin na sarkar lai mo opposition lam mo pulpit atanga han au su pui du mai ang chi te po kha siat tu te poi an om ta zeu ni na langa he tiang te po hi nge Kohhran hian aven thiam zel hi ngain kasia tin ato bera chuan hei Kohhran ngai poi mo na Kohhran hlun nei zir tir thar hi abikin thala te tlerol te hian achul chho deu don ni hian asiata abikin hei tu la ya Mizoram te po ni Kohhran chung ni lo Kohhran pon lama khoimol praise and worship temo parachar ni chi asilo ka tiang chi va in pol khom na ang chi hi achat rol in hian Kohhran nual suat na hi asen do the mo ti de poi ri ru chu chu na om dewa hetianga te hian nu le pa tan po kan fa te Kohhran ngai sut in zir tin na khonga hian ma te po kan son chan kan la zel te po angai ni ka ria soi tu tom ta goma huna kal de to kha ka soi thei to ni me ro se dot le tunge soyang puzo thana sei sei ho tur pakhat na kha kan sei du de ulai chuan ni kan Kohhran kaldan hi tha kan tm ti kha o ti ngot ila ti lo fe hian
mangi o katia achan chu kan Kohhran anga soisel kaina sa hian tam lo mai mangi ti te ka ngai tu ani chu wangin kan Kohhran kaldan hi keini hovin tha kan ti lai vio lai hianin tha timang lo hi anom thei donin kan hria a chulai a chuan in siam that kan truna lai hi in huchuak thiam ila min soisel na lai te hi in siam that pha nan mang zelta ila atulin kan hria a chuti lai ro chuanin kan Kohhran kaldan hi mani omnan I wanga soimoi ni chuang lovin ami mal tak chuan thaber chuan kan hria a kan Kohhran kaldana langsara chuan Kohhran committee le Inkhawm pui te kha ani ta Kohhran committee chungchang hi kan ngai thatwa tuna chipchiar de han soi chi po ni lovanga kan soi du lai chu Kohhran meichian le thalai lama te kan pastor te le a in charge te khanin committee kalphung te in zirtir fo hi hrelo ila thau mengo kan ti a chulai chu kan ngai poimo lai pakhat ani a tin kan ngai thak tong khan committee mongpok hi apoi hle maya committee mongpok hi Kohhran committee a chau ni lovin a sinot level a te po kan han hre ve kha ni a hi thil van doi thak tak mai ani a committee mongpok hi khoya ma hian khoi level ma hian om lo sela apoi mo lein kan hria chulai chu kan soi kwal tu lai ani a tin Inkhawm pui chungchang a chuan Inkhawm pui Kohhran kan ni hi a than le a kan hriat na chu pathian thu ne in milin ka hria Jerusalem khawm pui ina tharau thiang hlim le keinin an ti ngat kha ni a he Inkhawm pui a hianin Kohhran malin biala thelu tur kan han agenda kan han nei te trafe kan ngai te biala chuan an chipa alo tlale thina biala tlang to Presbyterian khawm pui an lut chowa Presbyterian an chiple fe a tla te khatam takalo ni le a tlang talo ta sinot thenga an tlang chok te hi chu a that le that lo hi bugna level kha asang hle hian ka hria sinot Inkhawm pui na ban phara tha tha anan ti sinot Inkhawm pui an tlang to te chu na sata ka ngai tua kha ani to hlom thina khami mang khan kan Kohhran kaldan tur le in real bol dan tur kha an ta thina ni a chu wangin kan Kohhran kaldan hi chu a himber Kohhran kaldan dang panni system panni dang kan ngai khak te ai kha chuan a himber ani lo mani o kan ti ani ti khani mai ro se nghe tụt ta soi liang Hello, sung lo soi bu về lúc bằng tu PRK kan Thupui Hawngtu khanin a hong cha hi kati khopa a point a nunga a point ron da kha a cham khanin soi tur kha kri ruwa ron lang ve tata kan soi ve lokanga soi ho tur pakhat na kha kan Kohhran kalphung hi a thato kin kan sia MP hi ke chu a ka se thui lo boka a cha hi kati to em a Kohhran sim hi ka ngai sanga kapa khan ni je dan tu Kohhran hi kan ngai dan ani lo point Kohhran ina rorel le rem ruat te hi kan soi cher tu rangi lo tin kan kalna pianga kan om na huna pianga khovel hun sang sanga om meila Kohhran hi kan der turani ti hi
มินจะชินดาเนี่ยตัวฝั่งท่านินก็ชนินาตีที่ตัวชาที่กติพอตาชากติที่อินทางจะไม่ละปัจจุบันค่ะคตาคานินก็ชนินปุ่มขัดตะการกันกระเจี๊ยบที่นั่นก็ชนินจะมันอัปมนันสวยเตอุติอาคานินอิมปุ่มขัดนะลำจะปนนิเทศว่าง่ะเฮมีPCI กันที่ก็Kolkataก็ฉันอดีตที่ข้านเกี่ยนี่เล่นมังไงเรามานิเวงอ่ะพอนู่นเลยป้าเจ็ด10,000นั่นหัวยาก็ฉันลอยลุดเลยมาสิจันโบเองมาตักเล่นเองไงเราค่ะก็ฉันคอมมิตี้ข้านก็ฉันเฮียข้านินจันโบมินหันเตตามินหันรวดตากัดหินลุงเราลันดานเด้อตัวนี้ก็ฉันคอมมิตี้ไม่วินามินรวดตัวง่ายลุดตุกตัวบางส่วนกัดให้ตุกกัดตัวที่อินพัดกัดตุ้มละว่าตัวเฮตานู่นแหละป้าช่างกันยินเสียงดังเล่นทันตัวเฮตา CMCS ละมากัดจันโบกันนี่นะตรงโปค่ะปัจจุบันกติกาเทลงที่อังคารPCI โจกอังคารกัดจันโบค่ะกับเซลข้ากับดูตาแต่ตัวนี้chairman ค่ะเมื่อที่อาศัยวัดที่นี่อยากให้สิ่งที่กันนี่ตาอันนี้พวกค่ะตัวที่มาค่ะหันโปรชันเดียสิลุตุกค่ะกันเรามังละวะผู้ช่วยนุปุยสิมังอุริค่ะเสด็จอุดรนิตามาเสด็จ select เบอร์ตัวราคา secretary และ chairman ค่ะนี่บอกที่committee กันหันเลยที่ค่ะจะทักเทคว่า CMCS จะโจกันกันใส่เลยCMCS ในเชียที่อังคารินช่วยดูดินหุ่นค่ะกันเสร็จเดี๋ยวบอกตาข้าตาคานินก็ฉันนี่แต่เราทุก service นี่ตาตัวกันไงดานะคะที่มานี่ดูการตั้งทันกันก็ต้องไม่นี่ก็จะอังตูร์อังอาคารกันง่ายนี่ตัวมาสักก็ฉันเขาจะเอาเราดังสันติในเสียมิติกันหันในเรื่องแต่การเฮ้ละ CMC สักกันเราตีดานเกมานี่อีนักกันเราไงดานอังคารกัลปุยขัดชินลุงเนี่ยนะตุ้งตัดเมียจู่ๆก็ฉันเดียกันเราเชียดเรากันเราเรื่องนัดชินกันเราเชียดกันเราลุตุกบังค่ะอันนี้เหตุก็จงเราหดแต่เราเซปิกิมเตยพอขันเชื่อแม่นั่นนี่มิคอมมิตี้อันไกช่วยออฟฟิศตักไม่ขันเชื่อนี่นะคะอันเก่งทุกลูกนัดเอ็งมามินเสียมปุยเราค่ะ next agenda กันเลยก็กันบวยไม่นี่ค่ะกันเชื่อเราลุตุกบังค่ะนี่ตาตัวนี้pastor เตเลpastor เลยเพราะ pastor เนี่ยฮันกับตัลจะตบตาอาการดามินชิลตุฮันกันจะตบตานี่นิดน่าพูดถึงนารอนสอยค่ะอดีตก็ติลุตุค่ะขมิ้นไก่ค่ะกันหลงไงลุตุค่ะแค่นี้ก็ตอนมานี่พูดค่ะกันพูดมาโคชนาเราดิ้งกันหลงมากันพูดหรือว่าตมาเสอาการดากันหลงมันแล้วว่าโคชันเจียกันหลงเสียหลงลุตุนะคะบัวนักขมิ้นเช่นแต่ตานี่อามิชิงาโปคันเดมไม่แต่ข้าอุลตาข้าโคชันนี่กันนี่ตัวนี้กันโคชันกันพุ่งเตะขังอังค่ะเราจิรตัวนี้ที่ข้าตัวตัวยานินกันเชียดกันเชลล์โนตาตอนบ่อยนักกันจิราโพยานินตั้มตักเชียดเดล่าอาชากติมาสุบังส่วนกันฟาติเลเซลโปกันฟาติเลเซลโปทลายเตโปที่อังอังคานินกันโลอินชิลตัวนี้ Presbyterian ฮิตุกันเฮนี่กันดำดุกเมียตุมหันอินพุชเล่ตักที่เมียงหันอินพุชข้ากันนี่กันนว่ามาเซอโลจูลเล่อันนี้ที่ตุนาฮิอันกับมัวข้ากันรอนสวยเจอันนี้อารมณ์เมตรงนี้อันตตาตรงนี้หันสวยเวลียงสวยเตะกันเราสิเวียงโอเล่ไล่เตะก็ต้องใช้ถึงใช่ที่
Oh, siyang kaya ka mong kadang man sa ima suka ita uli ala kung lo kamer belin ja Mizo kushan hina kushan inpum khat taka kan kalzel theinan ko shreizia man apoi mona hanste uti kha kalai te katlem chei ve ka sa I kan kai shoi wa khanin aziang khanin ko shan zeizia ti chu kon in rel bol dan kalmang le adan te ti angkha ani meita I mani pyar ke soyang deu khan mani ton sha tang hian ti hi azir thei via vin ka sha ke pon I helai ti meang mani experience soite han soila I kaushana ani danga te mun te lei ngai lem lo ka la kan lo ta ti kha I pathian le thian te du sakna I le enge nong ka shilo rin lo me khan ti ta khan ha le nya an puan ro ka shilo ya ko pa ke shem kang ka pu ma thian ring an I ke pon I he din mi chu ka chelang khan karil ru ka siam vetnin I kan thian pakhanin I kim chuan I in sakna ka thanhaina ru apu nin ka shia khatianga kan din bun kan han che tha kha I shan zeizia zirtiranga yang tidan khatiang deu khan la ke chuan eng I anghun pone wangam mai du ngai wa se khanga charin lang shai no angalan pang le an chang kho akin helkal kata Mizo Presbyterian Kohhran I clearin kami context khan kan soi du loka helaya Kohhran I no pangte kan lani a tunak cha tang khan hei kumli kumnga vel chu alading khan ya tin ba ka mi chi sang kan lo khoma a chen tip chu om nget tur le tianga hun eng bi ka lo kal ni ya tin a chen chu helai lo om ba te pon yang ka tian maro chu I kong ti sanga I in lo na te tin bag gam te po a shan nei khatiang kha kal khom khaki a chuanin chu tiang ni awang chuanin hemi I zir tur hi ma ina ngai dan ke ma mi ngai dan po ni mai thmi dang tam takhe minister le rongbol tu a senior tak te le experience ten om chung hian ke ma bi chuanin zir tur hi la hian ka hre thina Kohhran mang le heng a kalan sudu ni mo purnal lama Kohhran me chia te chu ba KTP thil danga te panga committee sang kai shwaina an siam te hi I heng I bel chiang I la I she chiang apoi mo vi hang ka shia a chang heng la ya chuanin I kai angin thil te access har em awang I engkim mi a hmu lova ma ro he abin Kohhran me chia te chuanin kan the ang hianin a copy te kan siama ka tiang kai shwaina in kaina te ka tiang an update ang zel ang khang kanim china ka tiang te heng akin zel tan po hela tuna hian ti hian pathianin hian khongai na wangin kon ro pui taka ding chu wangin heng konga te po hianin kai le ziti dia la te alang kha kan ta se me kin la shar loya dira ni to mel mo ta kon tianga I in ziran le
helai muna an shnan khan achon jeng ja khang te kha karil rualo ma tin I nichina an ron soi ma mi tenan ron soi ang khanin pastor tele rongbol tu te helaya phianin I kan sanchet ang khan mission field la kan awang hianin heng rongbol thatak tak te thiam tak tak te hian kan ya kan bulan engki ma han ron turtin chuma ka pastor bitu pastor ti khang kan nei zia heng a to hianin anni hu hi la she lo wi la ti kha kan soi ve mi du pe chuan engki ma han ro nai ti me yang mani mal thu kai ze khanga ya hriat lo wang hianin ami le tu na mi boti hian te ang karon chi kha bo da hian ya mang shan thang domingo is yo he man zerushin ko man ni she win khatang ai wa te an monte te kha lachila henga han ke ma ni tan po heng ko shana kan pathian ta na kan rong bol ho na le kan tho ho na zela hiani kong ro na satakin asudonin ka chu chu akaron soi ve me me ni kalome alom ome buchuan te khan sin han phar zoya dar ko le chan ve aridona puchuan te chu kan som le don mi om le lokila tong chi toy te in kan soyanga hei zanin hi mi somthum pali kha kan oma pahnia chu te kan oma ni chon mi som liver kan in khom chelobin ke ria tin ke gp le ko ran mei chelam te po an ron soya lo mum khop maya ini chu choi kham to kan ne chu wang chu kan man hol tu khawa amaro chu kan chung hi in se thei fak lovin ring kan net u ka chelu tu ka chu wangin toy tein kan soyanga khatna hian kan ko ran kal phung hi a tha to kem ti hi ei chon tha to tia thatlo na kom kam tak chu omanga amaro chu achunga kan ya wangin a tha to kin kan ria khatna chon leadership chungtanga hian he tha to jia hi kan muchiang in ka ria ko thana lo in mangle an ko thana kul tai tang hi chu anin kai hruaina po hian leadership hi an nei te se la hei Kolkata te po hian an muin ka ringa lo in mang tha u bizeta te welfare an han kai hruai chon an ni to thap maya chung te po chu en tir na nai tak ni in kan ria kan ko thran kal dan hi a tha to in adon le chon mi pakhat thun dei na ani lova committee ro rel kal kan ni hi a tha to na ni in kan ria chu ka soi zui lovanga kan soi lenga tin soi ho tur panina ko ran zeziam man apoi mo in khatnan ti hi ati khop moya zanina kan zirba kan ro soi ba ka pokhan kai hruaina dan kan ni pialama ziak lo tan tak kan ya engte hi kan hriat chian chuan kan in khat chhozel in ka ringa ro rel ko ran kan ni ko ran mal thu nei na kal kan ni lovani ti hi hi kan hriat chian poimo a mi pakhat thu anga kal tur kan ni lova ro rel atam jok tu dan anga kal thin kan ni na hi kan in khat zel na tur kan hriat chian chuan sale zolin kan in khatang ti hi arin oma hei Kolkata ngai pop back in hun kan neya engte ngei po hi kan ko than kal phung thadzia tilang tu te pon in kan ria kan ko than in leito ni la kan lei thei lo chiang sa khatiang khan ni a sinotin minron lei saka khatiang khan kan ko than kal phung hi a tha a zeizia kan mana sinota chunlu turang ang te po chunglu tura thanem ngai taka tran kan lakkan anin khat teu don ni in alanga chu Kohhran zeizia kan man chuan in khatna emi kan Kohhran member chung pialama hian sinot chunga Kohhran hi anin khat zel don ani ti hi atilang chiang hle ani zanina khangkha kan soi ve dua a hei
pure la te nu pa pe tun mu ta chu to le ni ti ti langa chu wangin ka soi tu to lo mo nge ka lo me na lo mo me nge ta soi ve lo chon kamu hil thei lo wang a than tik tik de uriu te kan lo mem an ban phar te angu ta soi ve lo chon kamu hil thei donin ka shelem lo ti te Ima thani. Kamu hil lawang. Tôi thế cái sayang kan Thupui Hawngtu khanin asoi lai ka rilru lo om reng chu heng zong zong khai khom nei thoi na ni ti kha ka rilru wa lo oma ani po khana ron soi langa mishing kanin ang lawa kan ngai da ne in ang thin lawa in ang lo na chin te om thina kan du zong tha kan ti zong te committee a po in ang lo fo thina ni a mai ro chu thuoi nun a om chuan kan ngai dan lo po kha kan pom maya tha kan ti lo zong po kha committee a lo pluk chuan thuoi takin kan pom maya kha kan ning pum khatna na poi mo em min kan share a committee chung a kan ning pum khat chuan a pon lama a Kohhran a vai huap ang khan alo lang chua ka ra tha alo chua thin ani tin kan soile du pakhat chu experience a poi mo ni kan sha kan mi masa mo kan Hruaitu local masa ang chi te rona an thula ka an ngai dan an ti dan tha an experience zo hi a thale in kan sha a Kohhran Hruaitu te a ron pe zo pe shiat lo ngam khatya ang chi te kha a chol le in kan sha a mitam takin an soi thina experience hi ani lo a in pe ani mai ti hi a om thina ani mhel vya ba me ro chu keima ton shia ta chuan kan ni masa Laudai na sa to te kal kan Hruaitu masa ang chi te ponya nga khatyang ang chi ina thinlung dam tak nem taka an lo soi dap to hi thupom tlak ngai dan lak na ni hian kan shave a chuna te chu kan soi to a soi masa te nan ron soi nuai to a Kohhran committee hi Kohhran peng dang hian Kohhran committee hi kan ngai poi mo tur ani ti te chu kan kalil an oma Kohhran committee te thu ngai chana anni advice anga kan kal thiam te po hi chul em a chu rangol tu lama chuan kan soi ve duwa tam takan ron soi to a ka soi kalil lo om ve te po an ron soi a ai nga po ni se avaya khai khom na chu thuoi na kan nei hian kan sawa in kan lo in rem tanga kan lo in pum khata kan lo in mangai thei ani ti kha kan soi ve du lo kan ni alom ome soi du le soi chak te po kan lo om mai theya janina ai kan Thupui Kohhran zeizia man ti Thupui kan hanzir hawa kan tuitlang hle in asriata amaro chu zanria lei lo te po kan op ria wangin kan hun anhunung lama kal chaudoni la thain ka ria ei Kohhran zeizia man ti hi poimo le ka ria ke ni te po parachar sa kan hanom thina Kohhrana kan han telut ve a Kohhran zeizia tam tak hriat lo kan neya chumi ata na chuan Kohhran committee ten seminar te leadership training te han huai hota tinot lama tangin aizo lama tangin kan Hawngtu te min zir tir tur ten an ron kala amaro chu kan zir na hi kan zir to dan te han ngai to khan a thalawi lam ni lovin mi kan Kohhran zeizia han man na tur ko ngai hi chuan kan minister kan pastor te pon oma anni ho hi pathian thu ziratia kan Kohhrana poitiam na thok tu an ni rualim a zeizia man hanti lai ko nga ko hian kan pastor te po hi a zeize man an man chin hi ai nang lo viau thein ka ria chuti lai a chuan
cái mani chụp cần poi mo in cái gì à ai in zir pe pastor piang in Kohhran dây dây an mana Kohhran member te pok ni thawa ai in zira in chiar pe piang in Kohhran dây dây an man hantita ila tin thil hawte te tu na hianin anin zot tut ta ila kan sinot moderator tu nge hantite senior es chu biakin ramte kan le wangin aron kal nai deu leka mission board secretary tu nge ti ang mai te hanin zot ta thutila shelo tam ta ka om thei om me ang zong zong te po hi Kohhran zai zia ang te po kham thil tel bet te ni ti kha kan thiat kan Kohhran na alu ber moderator te es pathum kan nei te board secretary kan tiang chi ang te kan tiang neu tual chung Kohhran committee bial committee Presbyterian ta sinota akal sauda nang zong zong ne na kan shet kha Kohhran member kan ni ve na awang hianin kan ti mak mo ani te po han ti ta ila ti chon kha soi ho tura kan kan kalphung hi athato kin kan thre em tia khan pu chuan te trong kam takin Kohhran chunga mi kan ni boka thatok katia thatok kati na chan pakhat chu Kohhran dang te hianin an encounter Kohhran kan ni ti te khanin anin chang ta ila atha ome tlangwal gidian aron soi boka heta kan biakin kan hona kan in khom na pastor te poin kan Kohhran kalphung le moderator te kum khat chau an nia kum le mi tang char san han lan du zel ni te hi kan Christian kan rong bol pui te ho pona mak an ti kan nia kan in en kol banang hi kan in engeni kan kalphung hi athalo lai te chu enga mohan soi tur om zeu ma se athaveu an lo mon le tia en tirna engeni an soi pia tua chuanin na chin tlangwal gi di te ron soi te po kha ani thei ome alom me soi ho tur te kan zir lai hrim Thupui Hawngtu in bo sei na thatin soi ho na te po soi chak tak kan lo omang amaro chu kan hun du tok don chho to mai la tha ome ti chuan lan khan chu ka du Beihrual in arei deuh lek to ka thang to lo meanga lalpan tong trai dan min zir tir mangin kan trong trai rual anga ti chuan zanin kan Beihrual Inkhawm chu kan du tok mai don nia trong trai ang kan pa nami imhing za om ro se ram lo thleng ro se idu zong vanan ti angin leamin ti ro se ni tin kan ei khopin chaw min pe ang che kan chunga thil ti sual tu te kan ngai dam angin nang point kan thil ti sual ngai dam ang che sual tur thlem na min hruai lut su ang che mi sual ka chuan min chandam zo ang che ram te thil ti theina te ro pu te chatua ni tan sia amen mame rồi tuy biết anh làm thế mấy